In zavain Lal Isua hmingin chibai ka buk cheu a, ka hming chu Ar Lalhlimpuia a ni a, New Covenant Spiritual Ministry Speaker ka ni. Vawiinah hian Pathian thu zir hona kan nei anga Thlarau Thianghlim tih chungchang kan zir dawn a ni. Kan innghahna tur chu Korinthon hnih bung 13 chang 14 ti hian a inziak a, Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna te chu in za hnenah awm rawh se, a ti a. Tichuan ti hian zir ho ang aw. Thlarau Thianghlim pawlna a tih tak hi enge awmzia kan tih chuan heta pawlna a tih hi Greek tawng chuan koinonia a ni a, chu chu inpawl ho, tang ho, thawk ho, inlaichinna, inkawm ngaihna heng te hi a keng tel a ni. Tirhkoh Paula pawh hian Korinth khua a ringtute hi Thlarau Thianghlim hre ringawt turin a ti lo va, Thlarau Thianghlim nena koinonia tak tak nei se ti em em a a fui a ni ti hian ngaihtuah ang. Keini pawh ringtute pianthar chauh hi lo la tawk lo va, pianthar hian Thlarau Thianghlim chu kan nei. Mahse pianthar hnua Thlarau Thianghlim nena koinonia neih chhunzawm leh hi kan mamawh em em a, chuta tang chuan rah duam tak a chhuak thin a ni. Thlarau Thianghlim hi hlimpui tur chu ni teh meuh mai. Mahse chutah chauh chuan duh tawk lovin koinonia ah i lut leh ang u, Lalpan malsawm rawh se.